tum video ah chuan inchhunga ka plants dah te ka enkawl dan ka lo sawi dawn a ni. Keia kara ka plants te hi awi an nung tha thei lutuk plants te hi an an hrisel thei chumi khami tih vel a min han fak te hi ka lo hre ve thin a, ka lawm tak zet zet a. Enkawl dan han tih hian dangdai takin ka enkawl em em pawh ka hre bik chuang lo va, amaherawh chu umm a pawimawh ber a ka hriatah chuan keimahna ka lo tih thin danah chuanin ihh a lei chawhpawlh leh ni eng an hmuh dan te ih tin ih eng nge ni ih. Tui kan pek dan te, kan hunna hmun te, heng hi a pawimawh hmasa ber chuan ka hria a. Umm hei tuna kan hmuh lai mek ho hi a hnuai ber atang hian kan tan ang a, hei zizi dum chi raven a nia dinglam ber hi hei hi ih chuan a bula mi te pahnih hi ih anthurium. Anthurium foliage kan tih ang chi ho kha ania, Anthurium ih Hookeriae leh Jenmaniae tih vel te an ni ta a ni. Heng ho hi umm hi an bul te hi kan focus chiang deuh hlek ang a hei ti hian hei a lei chawhpawlh hi ka hman thin danah chuanin hetiang ho ih inchhunga ka dah ang chi te hei aeroids kan tih ang chi aeroids kan tih chuan ih. Baibing nei an an rawn kuh mum eng nge ni par tumin baibing an rawn nei thin a khatiang kha aeroids an tih ang chi chu a ni ta aeroids ho chu ihh da eng nge inchhung ah te pawn varanda ah te ih eng nge ni eh direct sun ni lem lo eng tha pangngai hi an ngei a ni. Chutiang chuan chutiang hmunah chuan ka hung ta hei inchhunga ka hunna te pawh hi ih eng hi chawhnu lam hian chawhnu lam eng hi tukverh atang hian ti hian a rawn lut tha em em a a rawn chhun tha a ni ih mahse direct a rawn chhun sa sa vut vut ni si lo khan chuan lei chawhpawlh ah hianin ih lei thawleng tha ih hei ka hma ka hman tam zawk chu pine bark te ih coco coco peat hi ka telh ta mahse coco peat hi tam tlurin ka hmang chuang lo ta ih pine bark te coco peat coco husk coco husk kan tih chuan ih coconut kawr ih sah sah hraw deuh hlek a an sah nawi ang kha a ni ta chuan pine bark ka tih chuan far phaw kan tih ang chi far kawr ka tih ang kha a nia chuan hei ehh buh si kan tih ang chi hei ih buh si kan tih hianin favai te nen hian keipawh hian a hma kha chuan ka lo hriat pawlh thin a hei ih khawpuiah te kan lo awm a buh lampang te kan lo khawih ve ngai vak lo vang hian ka hre ka lo hre chiang lo a mahse ka laizawn nu hianin min rawn hrilh fiah ta ih buh si kan tih hi chu buh kawr a tak tel lo mahse buh buh an lakna hei ih buh her khawl atanga rawn chhuak sin dip deuh ang hi chu a ni si lo a tuna ka hman ho hi chu ih tlemin a hraw deuh a eh khatiang khan lei a ti thawl ta chuan chuan ih meihawl te perlite te khatiang nawi te pawh kha a tha a ni meihawl meihawl nawi tih ila dip durh ni si lo a nawi te chhit atana tlak tawh si loh ang chi khatiang kha a nia chuanin umm perlite te pawh hi a dip hi a tha lo a a hraw a hraw thei ang hi ni se Chu chu duhthusam a ni. Chuanin hei helaiah hian keipawh hianin hei ih tihsual ka nei ve tho a, tihsual thei vek mihring kan nih hi. Hei hi ih hei a in hmuh ang hian hei ti hian a hnah hmawr hi a rawn eng a. Hei hi a chhan nia ka hriat chu ih inchhungah ka dah rei deuh avangin tui hi ka pe inchhungah hian tui ka pe lo a, pawnah hian a hunah ka va chawi chhuak thin a. Hemi hemi a hliam a tawrh hma hian chuan Ka lo ten ka ka lo va melh lutuk bawk si lo hei a lei a hi hei tia din san deuh hlek a va en ngai a ni ta hei a lei a lei ka hman chu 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 a lei kha a lo khawp kham lo a tui a lo khawp kham lo deuh aniang amah hi a thang duang ve ang reng sia khatah khan. tui hmu tha lo deuhin rei vak lo a lo awm a nih ka ring a. Chuan pakhat leh ah chuan a chhan pakhat leh ni thei chu tui kan pek hian pangpar tui kan han pek reng reng hian kan han leih huh ta a hnah te a kuang te eh khati ang zawng zawng kan leih huh khan an lo hul leh hman thin lo a nih chu umm inchhunga dah ngat phei chu tihian ih a hnah hi fungus ih an kai ta a hei hi. Ih tihian a rawn kang kai chho zel a ih a a enkawl dan ber chu hetiang chu a chhe lai hi kan paih ang a chuanin ih eng nge ni fungo fungo kha ih a hma pawh khan ka ka rawn video hmasa te pawh ka rawn sawi tawh thin kha khatiang te khan kan kap ang a a hliam lai te kha kan hnawih ang a chuan a dam thei a ni chuan tui pekin a hnah hi tih huh loh tur a ni. A hnah hi a bal a kan ti huh a kan ti fai duh a nih chuanin umm kan ti ro leh thin tur a nih chu a hnah hi a hnah a huh a a inchhungah te kan dah a air ih eng nge ni eh air circulation eh boruak che vel tam tam vak bawk si lohna hmuna inchhungah te kan dah leh si chuan tikhan fungal infection khan kai thin a chuvang chuanin eh pawnah te. Ih ruaih nana na a huh hnep hnup kan tih ang te hi chu thli te a lo thaw a tikhan boruak che velah khan an lo ro leh a kha kha chu an tuar lo va inchhung a dah hian an tuar duh bik a nih hi a hnah a hnah huh chu. Chuvang chuan kan tifai duh a nih chuan ih pawnchhe thianghlim hnawmin kan hru fai ang a hei heng tiang te pawh hetiang khan hruk fai mai tur a ni a hnah kha va spray huh kher lovin kan spray duh a nih chuan pawnah kan dah ang a kan. a kan spray na kha a hul hnuah kan la lut leh mai tur a ni chutiang chuan tih tur a ni chuan hei helaiah hianin hei ehh anthurium tho a nia hei pawh hi anthum anthurium hukeriai a nia a lian lutuk hei a hnah te hi a inchhung hi a haw lo a ngeih lutuk a nih chu hei te pawh hi a soil mix ka hman chu hei. Kan ti lang ang a, hei lei thawleng ni china ka sawi ang chi kha a ni. Hetiang te pawh hi lei tak tak ih hemi soil kan tih pangaiah hian an ngei lo va, tuna ka sawi ni china ka sawi ang chi ah khan ih phun tur a ni. Hetiang aeroids te plants kan tih tam tak hi lei char, lei khawro, lei chang hi an ngei lo va, ih lei. Enge a duap a thawl thei ang ber kha an ngei a ni. Tin, chuan hei thil pakhat leh ka la sawi hmaih leh chu hei zamna ka lo siam ta. Heng hi a most pawh zamna siam dan hi umm hemi hi thir len hi hardware dawrah ka lei a, a chhungah hian sphagnum moss ka ka dah a chuan ka tawn ta a a siam dan video kha hmasa ah ka siam ah ka rawn dah tawh a en duh in lo awm chuan eh description ah link ka lo dah dawn nia chuan hemi hi tihian eh moss pawl ah kan lo zam tir ta chuan tui kan pek hian moss pawl hi kan pe huh tel ve tur a ni moss pawl hi a supporter enge a lo dawm kang tu ringawt ni lovin zung an kaihna atana tanpuitu a nihna angin ih tihian a chhungah te hian hei tihian hei hengah te hian hei zung a kai lut thin a ni khami khami kha umm hei a kai tiam tuam hemi hi a a hnawm a a huh a khatiang a nih kha chuanin zung kai tur khan a tanpui nasa zual a ni. Hmawlh satliah tia kan han huh huh kham ringawt te hi a mawi a mawi loh hrim hrim chu thu hran ih zung kaihna atang khanin hemi hnawm hian eh chakna tam tak a pe tih kha hriat tur a nia hmawlh kha chu a support tu satliah a ni a ni tiang khanin ih a zamna tur te pawh hi. Kan uluk a, kan kan thlan thiam a ngai a, a zamna a nalh chuan plant pawh hi an lo ngei a, hei tunah te pawh a hnah hnuai lam ai chuan a hnah chung lam te pawh a lo lian a tiang khanin umm zam chi chuan zamna pek hi an ngei em em a ni. Tin hemi hi pakhat leh ah chuanin ih hei hi Bipennifolium aurea a nia ih a eng kan tih ang chi a eng chi kha a ni. Tian pangpar reng reng hi ih a hring. hlang ai chuan tlema a eng deuh te a rang chi te ho te hianin ih eng hi an mamawhna hi an nasa leh zual ta chuvang chuanin heng te pawh hi umm hei green house ih ti mai la ka green house phuah chawp ka tih inchung sanga ka dah atanga ka lak luh ai kha chuan tlemin a colour pawh hi a lo thim deuh tawh a ni eng kha khilai huana ka dah lai ai khan a hmu tlem ta a kha vang khan a colour kha a chhuak tha vak lo ta nih chu a nihna tur angin chuvang chuan eng eng tha var har mai tiang eh eng nge ni ihh engtin nge ka tih ang a var chi an nih chuan a rawng var rawng var rawn chhuak tha tur te ih awria an nih chuan eng rawn chhuak tha tur te a kan duh a nih chuan eng tha laiah kan dah tur a ni. Tichuan pangpar hruk hruk tletna chungchang hi han sawi leh hrim hrim ila umm i pangpar hi engin nge i hruk thin telin i hru mi enge leaf shine chumi khami in i hru mi tih hi ka ka tawng thin ta leaf shine hi ka fak lo a nih chu hmanah ka hmang tawh a ka plants Ih Brazil Philodendron Brazil kha ka kap a ni. Mahse ka kah atanga kar khat velah khan a rawn duk a ti khan chhe ta vek mai a. Amah kha mawmna deuh lek kha a nei a, kah hlim chuan nalh lutuk tle ser kha a nia mahse plants in an lo ngei lo zia chu chuvang chuan ih min lo thlir tu te pawhin hmang lo ula ka duh a. Chuan kan ka sawi duh leh pakhat chu kan plants te reng reng hi. Anmahni hi an hrisel phawt chuan tletna hi an nei hrim hrim a ni, a tle chi an nih phawt chuan tle thei lo na ngang ngang hil bul chi a type khami variety kha chuan awm ve a, heng zizi te pawh hi hei ka hruk fai lohna hi a rei leh tawh a nia kar khat vel lai chu ka hru tawh lo ang chu, chuai pawh chuan rei tawh maithei mahse hei a let le reuh lutuk a ama tawkah hian hei ti hian. Heng te pawh hi pawn chhe hnawmin ka hru mai a, tian a hnah mal te te hi tiang ka va hru mai a, chuan an lo tlet leh ser mai a ni. An hrisel that chuan ih kah tlet hran pan ngai lo tih kha kan hriat a ngai a ni. Chuan tui pek dan chungchang kan sawi leng a, tui hi hei inchhunga kan dah reng reng hi chu tui kan pek hianin ih a ro har bik a ni pawn a dah ai hian chuvang chuan ih. Tihian kut hian han zen ila ang, a lei te hi han zen ila, a chung lang tlem azawng heng lai vel te a lo ro tawh chuan pek leh theih a, ih tui kan pek hei kei chu inchhungah ka dah avangin ka ka va chawi chhuak mai thin a tui ka pek a, a thli thlawr zawh hnuah ka la lut leh a khatiang khan ka ti mai thin a, an tian tui kan han pe a tray ten kan lo dawh ta a ni thenkhat chuan hetah tray te ten kan dawh a. Tan kan han pe a, a tray ah a lo tling bawk si, khatiang te kha ih tray a tling kha an han hip leh a, an tawih phah thin a, chuvang chuanin tui kan pekin a mawng hi pot mawng hi a awng tha ang a, a thli thlawr tha tur a ni, chu chu ni leh se ih chuan eng tha eng hmu tha laiah kan dah ang a, eng an hmuh that loh chuan ih an thang thei lo a ni, plants hi direct sun ni si lo. Nisa in a lawng a em ni si lo khatiang ah khanin kan dah tur a ni khati zawng kha ni se tun tum video atan chuan video leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia ka video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu ka sawi mawlh mawlh e. In ngainat zawng a nih chuan min lo like sak ula, in duh loh zawng a nih chuan dislike pawh kha a theih vek aw. Chuan subscribe lo te in lo leh awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak theuh dawn nia. Mang tha vek ule.